Awle, thlir tute ka lo lawm leh vek chauh a hei tun tum chu Pu Vanneithanga'n thil awmzia va zawt chiang a, Eden thar veng mi tichuanin thil awmzia kan hre chiang thei ta a ni. Aizawl Eden thar venga hmeichhe rual panga ten hmeichhe pakhat an sawi sak chiam mai viral kha. Tute nge an nih, eng mi nge an nih tih te Pu Vanneithanga LPS Special Report hianin a va zawt chiang a ni. Den thar veng BSUP hmeichhe tleirawl ho chet dan khan ngaihtuah a va ti thawi em? Tun hnaia Eden thar veng BSUP a hmeichhe tleirawl rualin an hmeichhiat pawih kum tling lo ve tho an sawi sak rawn video chu a darh mek a. Heng kum tling lo te hi India dan IPC hnuaia The Juvenile Justice, Care and Protection of Children Act chuan an hma lam hun thui tak tlerin a humhalh tlat a. Pawikhuaina an nei a nih pawhin anmahni hriat zui theihna tur, an hmel leh hming te mipui hriat theih tura tarlan a phal lo a ni. He insawisakna hmuh hreawm tak hian mi tam tak rilru a tina em em a, MSR lama post pawh a rawn lut hnem hle. Zil lo fa tih hriat tak tak te, mihring nunphung pangngai awm dan hre phak lo te chet dan hi zau taka pho lan an duh a ni ve mai. Nimahsela. Nimahsela, kan sawi tak angin JJ Act chuan kum an la hlin lo miau avangin social media lama pholan kha a phal lova, post siamtute rilru hrethiam viau mah ila chung post te chu kan approve thei lo a ni. He kut inthlakna video hi en hrawm viau mah se, ken tluan ve ta tho va, rilru a tina hle a ni. Hmeichhe pakhat an insawi sak chhuak a ni ber a, fate chunga thleng ni ta se nu leh pa tan chuan insum a har khawp ang. Eden thar veng khawthlang hruaitute ka be nghal a, nizan lamah khan kha thela inhnamhnawih te an ko khawmin an zilh thu min hrilh a. Zainah hian an ko khawm leh ang. An zinga thusa ber ring leader kha kawr sen pink fual ha pakhat kha a ni a. Ani kha damdawi addict nen mahni lawkah pawh Durtlang Leitan bulah a chat thlanin min hrilh a, address nei mumal lo, Eden Thar Veng BSUP a rawn thla lut ve fo thinin min hrilh bawk. Thalai nutling puitling pawh la ni phak lo khatiang anga che duh. Hmeichhia leh nghal kan khawtlangah an lo tam viau tawh a nih hmel a, engtik kawnga Hma lak tur nge niang? Hetiang khawpa kan khawthlang nun a lo chhe ta mai hi tute mawhphurhna nge ni ta ang? Kohhran ang pawha ti tak zeta ngaihtuahna kan hman a tul ta hle mai. Sorkar ang pawhin hetiang taka khawthlang nun chhe tal tuk hi engtia siam that tur nge? Mawhphurhna la ngam kan awm dawn em? Kha video hmuh hrawm tak khan ngaihtuahna a ti kal thui hle mai tiin Pu Vanneihthanga, LPS Special Prot hianin a rawn sawi a ni.